Wap zau chanila kan lo lo ma che pasal tha kap moya bung somni parukna sakmel rau thaleng ziak tu tluang te pa zote polkut in buat sai na chu nei thei tho turin an tlangwal te chu arukin chuak se ti chu an du dana ni zolbu ka chuan tlangwal te chu an ko khoma valupa rokunga chuan ti hian asrila hei kan lo rin lok mia lavin thu thin thong tak mai kan sia kan ram de la hian ral an hnai hle ni in alanga chu wangin zan ina hian ral do turin azana kan chu angai dona ma se nu nau ti thabar lo theiang berin kan che tangai dona ni tlangwal somthum vel kan in thang photanga atula chuak thei turin tlangwal ral tu thei zong zong chu lo in rin vek turani an omna kan la riat chian lo awangin tuna chuan kan bei hun tur kan la soilok thei lova chun kho enga bei an nga yani phei chuan chua mi lova kan chi mi thei nan kan tam hne angai donani atia tlangwal ho chuan engma an hrilok si lova chuti taka buai chowa an ron lang le fo chu luzuara nga in an thin rim to laya chutia an ron nai le ngam chu chimi an chak tak zetani vom to na po a hlim kher mai tuna chuan lal zabuanga chu a ma a ngai dam dilin a kun to nge yang le mi somnga rual the tho an han in zui chu an wam hi a han ti khopa khoi lai lu seifa ma hian an dang zo hian a ring lova pual kon an hnai nu phei chuan ani khan sia ani boka zan thaeng hnuaya ram chin chang ria chuan akalpur pur maya khuwa tanga choma kalvela chuan cholin khuwa an ngak warte tea mi somvelin khuwa chu en thli thai phot turin an kala zingwa triana kalin khuwa chu an chuana khuwa tanga lalutuk lawa chuan tlang chi patangin an thira khuwa chu lu mai thei ani don lo ti an sia kholu thei na zong zong chu thata ka hung vek ania khan po pani chau an honga chu po kongka thata ka siam mani ti an mu chuan vom to na po in a nga hlel angin thil ani don lo ti asia polkut an lamang lo ti asia aril ruwa chuan ruwa man la siam zung zungin ni tin en thaka polkut an man ni a kongka an hong nge yanga nunawin lungdo a chong an hno huna julai hun tha chuan chet tumin ruwa man na asiama an ho tu pa hne na thlen hlan anga khlel khop mai vom to na te chuan tlang chu vet liamin an thian te om na chu an hnung lama an le lua an om na chu khuwa tanga an hnai dawa wangin tle min an tol hnung le deu hleka mun birulaya chuan om mun an khuarta hemini a an hnu ma chi hi pukam lovale thangpui pa te mu kha ania thui fe chu an chui mana ma se khuwa in athim nana wangin an let le ta kha ania ramchin shrevek an nia wangin an pan no om chu an hre thei mai ani tlangwal somthum chu anin thlang chuaka chu zan re thaeng tak hnuaya chuan an chan tur nu naute hriat lawin tui taka an mut thei nan mumhan lovin an chuak ta an kalna tur an ria atira chuan thaenga kalchu harsa deu ma se zanthim hnoya kalai chuan anuam zoka an kal rei tak nu phei chuan ngaya nein an kal thei phian to ani khuwa le tui chan tura chuak te chu pei lo le hre om ti hmel anom lova
phur tak le chak zokang main an phei khai azang ani an thin lunga lian ber chu an chung te le an hmangai te a hun ma a tir liam tu an ni wangin chung ho nen chuan an khovel chu azim lutuka nungtlang turin ate ma to ni ti hi ani an cholna ni a an soitlang chip chu an thleng thuaya chuta tang chuan an panlam ni a an soi chu ding takin an pana thom nei arem lova meizuk arem heklo ngoi rengin ma hruai tu hruaina lam chu an pan zela mit khap kar lekpo in thla da man ani lo ti in ria in an in ring em reng mai ani an thleng hla tu la are tu le mo ti mai turania eng lain nge an masak ti po hriat lo hian ka moya le zabia ka te chu an lo masale ber towa avalu paro ku nga chuan a hawa an ni pathum chu an in masak chok zakani chuta kon an chuak lol maya an hnu ma chu ngun zoka en angai le ta phim khur takin nim an ton kuak vel chu an en le a then khat chu an in thiar na an ton kuak vel mai te ani awangin a top le thut thina an ron kalna ni om tak chu chui le tin phing khat vela chuan ruam lam panin nu chu a peng ta a thui tak an kal an rin lawa wangin mitlem te in an om dan chian phot se ti in rotna an siama zabia ka te pathum chu an kal zui ngala a chuk zonga kal an ni boka phim khur angai kher mai lung ti lum pal le ra sual pal a hlaoma kal anuam te chiam si lo man mo thei po ani lo khuala chu avar mai to don boxi fing mi vel an kal le nu chuan ram lam pana pheizong a kalin korruam an ma hla deuh taka chuan mei eng an muta hlau mai thom di takin an kal zela an thleng don hnai to tia chuan kap moya chuan ho tu pa helaya hian min lo ngak lokula kawa masa ange ti in valu paro ku nga chu adila kap moya chuan thom nei mi lovin an malama chuan alut pheizal zala ralveng omna tur om a han bel kuala ralveng po an lo in da uluk lo khermai kap moya po a chesual tre pani thingbul le lunglian deuh be chanin an lo in da chunui in an ralveng te chu a khoma om lovin an lo in tlar deuh hleka de an khir mel khermai kap moya po chuan phim khur taka helin buk lan chian theina mun chu zong zelin an buk sakna chak kor ruam kamatang chuan chiang takin alang theya an buk len dana tang chuan mi somnga ai chuan an tam ngei don ti a chiang theyani ngun takin anom dan chu enin tuibul muam da vel a thlir nu chuan a thian te omna lam chu panin wal upate lo nga na muna chuan a let le ta an pathum chuan an thian te an lo nga na mun chu panin an kal le ta eng huna nge an ron bei don ti hriatani lawa wangin bei masak mai chu a thaberani ti an hria khuwa awar don to boxia wal upa chuan angai tu awang thina ti dan tur a hei cham hle mai kap moya chuan rotna asiam ta an ron chuana a hian lo changila min ron en thlatur chau an lo kal chuan an hnunga zuin kan da thanga an zawaya local an ni chuan kan vai ka mayanga ramlama keini kan tang tlatanga tuna hian lamkal in tir halila kan in kap talo ani chuan heta min ron fin mayanga kan in ka pani chuan ramlama an tlan dar tur kan lo dang tlatanga an hnung lama tangin khuwa atanga ron kalte chuan an ron bei to mai donani atia arot na chu thale hian an sia khuwa chuan rual khuma le rikhuma chu an tirta man mo takin
rual khu ma te thian dun chu kholama chuan an kala angkal nu rei lo te a chuan poi ho chu khuwa en thlatur chuan an ron lang ve ngal zata ankal dan pa nga in khuwa atang chuan sente zel tlang chu hel turin tlaklama chuan an kala an nu chui turin mi panga chu anin thlanga kap moya zabiaka zalhuna zalo male valupa zanhu ka te chuan an hnunga chuan muang changin an zui ve thunga midang zong chuan kon lan theina tlang tung panga chuan tan hun chiamin kho en lai anin ka pani chuan an hnuai thui fe alan theia wangin khuwa lama lo chuan mel ma te chu han tol na tur awang hle don ani poi ho buk kha chualam pangper korte ruama omania sente zel tlang chu an helani poin thei paling ko kon an chua phot lo chuan lui khokrok le kham an paltlang angai ngei dona chumi paltlang ai chuan kona tanga panthak mai chu arem chang zo kani thui fe an zui nu chuan mun thoveng dewa hian poi ho chu an thu chola kap moya chuan an zinga vom tona atel ve ani ti a hriat chuan aza sek to maya an hual fel to mo ti a chuan avalupa zanhu ka chuan chesu a han tia poi ho chuan an thian te emo an latifowa pakhat chuan ka po tum tak tak lovin an thian te ani ringin a silai chu a han dom fiama chu pa chu a thal chiang khermai zaloma silai pu rual chuan an thang kawa chuan a let hlom reng to maya midang chuan ral an ni ti an hriat chuan chet an han tum le a mundang dai atang chuan silai lo ri le in zaluna chuan a thal chiang ve khermai kiltin atang chuan silai aron puaka poi ho chu an thal phok phok mai ani chutiang jingkara kher chuan ral an mu an ring lo boka an lo in tha da dewani vom to na chu aban veilam hi kap moya chuan aka saka midang chu khoile ngai lavin an thal vekani kap moya ero chuan vom to na hena engemo soi adu wangin a hliam chawani pualkon pasal tha te chu mun tina tang chuan an ron lor tiama midang chuan an silai chu an lek lem lova kap moya ero chuan vom to na chu atin ngar maya apa rual zet ni ma se za na lantir atum kherlo mai dingro a o chu a ring lo na a fia hai rual ani lo vom to na chu zalo zeta nui chungin a tho truala ichem kha la chuak la minron ma chon ro vom to na chuan mak atilutuk chu chet mai na chang po a hrelowa a hoi hu maya kap moya chuan ka soi chu i hriam nang nen hian damdun reng thei kan ni lo kan tan khovel hi azim lutuk nang ma wanga kan chung koin kan tor na sat je hi i hriam kapa turin i hrai hluma i masial lutuka wangin kan khobel saitlu i runa kan mangai em te kan chan pha boka nang emo te emo hi pial rala voin hian kan kal anga yani atita khol maya vom to na chuan no pang mai ni a hriat khan a chau tlat mai chu mak atitol tola chuta har chuak thutin a chem chu a ipte tanga phoin kap moya chu a panta a kap moya chuan a silai chu a thian te chu pe in a chem chu a lek chuak ve a chuta anin ve tan ta vom to na chu a upat anga enchi ani lova atuan rangin ala in zo khop mai anin bo ta an chem chu a in khakri thuai maya a chang le ari chok mai ani kap moya chuan sa tum ni om takin awanai chila vom to na chuan a chem alo in dan tumin a chem chu alo lek zuawa chuti lai tak chuan vom to na na ka chuan anak ru lang thot khopin a han pot ata vom to na po a phuzok maya
anak thi chu akut veilam chuan theile theilo hian a han hup ram rama chuta kap moya in ring lo lai ni nge ya a hriat lai chuan a han chip thak ngek maya kap moya chu alo in tha da hau lo mai sir zonga tlem son zawin hun rem chang anei ta vom tonan a chem ala kirle ma si chuan alu a han chuk thak mai chu vom ton alu chu a phel chiang ngei mai atuk ma in a chat thlafel derani kap moya chuan apa phuba chu alata aril ru del rit tu pakhat chu lakianin a omta apa tharau chu chu zalenin om takang bo chu thila chuan du tok mai thei ani si lo mapak an langa ti a hria poi ho chuan an thil ti chu du tok lovin tuna pual kon bei tumin an ron thok thale chu ani van nei thak takin an lo shelo hlawa tun tun chu tan chuak anom le ni po in an khobu lu lai chenin phindar vek an du to ani thamuanga om hi an phuin a hria a chan po tu ma ti puai ngai lova tu tan ma noksaka an om ve ngai lo wang ani khuwa atanga local te po an lo thleng to valupa ro rel na ngai changin an thungoi thap hlama tuna chuan ral tu thei mi somruk zet an nita ral pui phiar tu chuan an thungoi ta thup mai valupa ro kunga chuan kan mel ma te hi ramle chak lama tanga kan hual chuan tlan chuan atur an nei don lova athangla kham sang tak ania khochung lama la anron kalngamin karing lava anron kalani po in kan tan a ol sam ting ani maya mun nia in thenila tuna hian an in rin lo lai nang chingin i beyang u atia valupa rem ruat na ang chuan an in siama ramlama chuan valupa ro kunga howin somthum vel chu an kala an omna zona chuan valupa zahnu ka howin an chuka an ral vengte om dan le an din na zong zong chu kap moya chuan athiam ang tokin a hrila an in thenta poi ho zinga chuan an pasal tha chuan vor halkha tanga local thong zaliana chu atel ve thong zaliana chuan an omna chu khuwa tanga a hlat tok viau awangin ramlama chuan sa zong ma se apoilu takin aring lova aho te pani suain sapel tur chuan an chuaka chun ni satwang laya sapel chu rin ain mu ahar dei maya an kal hlafe to amo ti chuan thingbuk ngengin an thu chola chuti lai chuan an buk lama chuan silai resort zot chu an seta fim khur takin an buk lampan chuan an kala an man mo em awangin thompo an du angin an dim theilova silai rik dana chuan an thian ta din mun chu a that vak arin omlawani a thian te a chan chuak man lo ani po in pani khatal chu tirliam tumin thin ur takin an buk lam chu a ho te pani nen chuan an panta kap moya chu valupa ro kunga kianga chuan kalin a thian te ho nen ramlama tangin poi ho buk chu an huala an du na taka chuan tan hun an siama anin pe fel tak nu chuan valupa zanu ka chuan thal a han thla ta chuta kil tin maya tang chuan silai alo puak zot zot mai le an ral veng te chu hlom ma sa a tangin chaklam le ramlama tang chuan alang chiang boka ral veng te an ka hlum hnuwa chiang le zuala mu theina tur panin an thian ten an ka lai chuan then khat chuan an lo pan hnai ve mek boka poi ho chu an cheman ngang lo ani then khat chuan silai chu an lek chuak mana ma se a chema sa piang chu an thal ngal zeli ani mai tlan chuana om chun kholam hnaya chuan mi som vel zet chu an tlan phei mana chung ho po chu thui an tlan man lo
an thal hol mai ani valupa zanu ka ho te chuan an ma a ral ho ron chua ka piang chu an thal zela somnga vel zet ni ma se an voi khat ka na khan an in ring lo lai le anom khom lai an phin tar kha ani boka an thal hnem mani an ma ni lam an hliam ve bok si lova mi in ring lo lai ka chu ne na chan a ol ani nge yang valu paro ku nga chuan an omna tang chuan dingin buk lama poi ho bo tura midang a hril don lai tak chuan a hnung lama tangin silai aron ria valu pa chu tong lovin akun nga ya ama thing chu vuanin reilote adinga zoi mua in atluriai ria chuti rual chuan an chaklama chuan natur khekri alo ri chuak boka kap moi te chuan silai ron ring na lam chu ka ve ngal zatin enge mo phevuai hi a hmuwa man mo takin chulam pan chuan atlan zui ngala zabia kale zaluna inkara tlangwal pakhat chu ate thota silai mu chuan an hnung sanga verin a oma atlanga chulam hoi chuan zabia ka chuan silai khu a hmu na lama chuan rang takin akap zui ngala silai rikara chuan silai mu in taksa deng risok chu a hretheya rang taka tlan phei ngalin poi pakhat thi suala nimbuk phena lo mu chu a hmuwa achem chu phorin alu ala zui ngala an kianga poin aka hlum chu an han en chian chuan ai khupa alo ni reng maya atluk rual khan athi manang ti alang rengani a chakle dewa nung lama tanga ka ve tho tlangwal pakhat chu alu ka ani ve thunga akap tu ero chu tu ka aber nge ti po hriat lawin ataksa a silai mu alut hnemani kap moya chuan fim khur takin thong zaliana chu a uma thong zaliana tan chuan kham hrula atlan mai lo chuan chaklama tangin anron muthei don ti asia kham hru zela chuan ramlam hoin atlan zela kap moya chu athin rimna wangin thompo dim thei lovin atlan zela achang chuan a hmu phavuai thina ni reitak anin nu chuan thingzung thlar phen tur rem chang hi thong zaliana chuan a hmu fu hlau maya thingzung thlar a phen chiati a hriat chuan thing phenin ading zui ve ngal zata thong zaliana chuan tan hun thazo ka tangani ti in hria in kap moya tomna chu akap de urenga akap ngun tanana na chuan kap moya na ka chuan averle tatlat mai kap moya chu atluwa anak chu hupin atom chiala chu amhu vele thong zaliana chuan alulak chem chu humin kap moya lampan chuan a pheita kap moya omna tanga mu chian thei tura aron lang che chu kap moya chuan asilai chu lekko zotin akap tanghala thong zaliana chuan asilai kom chu avuan ve mana ma se arin lo lutuk thil athen ta ka wangin acheman talawani kap moya chuan in poi kan soi lo chung po a kan thisen chu chaka in tui hal viu le hei hi in chantu dik tak chu ani hi ti in achem chu lekin thong zaliana ngonga chuan asab drino chok maya a ngonga tan saknu chuan alu chu khai dir tlua chungin an thiante omna lam chu apanta buk lama chuan rin a in han pom chilara la chuan an lo tang thei phian maya ma se an tam ne ma wangin an tang rei thei lo mai chawani an valu paruang chu a thiante chuan an lo thut puya buk pom chilna a po an kalsan du lawani midik le zaidam khotang mon tu ro rel thiam valu pa ro kunga chu a famta an valu pa aboral ti an hriat chuan an thin rim na hrik tlak na zong te chuan poi ho chu an dim lo sal hle mai an hliam engma ti theilo po an zuwa chuang lo an vai ma mia maya pakhat ma nungdamin an zuwa lawani lim taka ralu nen khuapan an bei sei lain biak tu rom lo an pasal tharuang chuan
sil ati hain soitur an van kher mai wal upa ro kunga tlangwal te hruai sata tlom ngai na nun dik tak thang thar zel te ta na lan chonga zirtir tu chu aro rel na an ngak mek ani sia ani la tong atum to si lo a hote an sil hain an vana te lu em ralu eng anga tampo in thleng don se ani kher hi zong an thleng phal lul lawang le ral kap zo ne na lado ne na ho tur si an him mal lo ani an ngui ngiai lam maya valupa zanuka in sum zo lo chuan orol a chu lo thei lo chu chuan midang mit tui a ko thale zel boxi kadai ngul le ka pho ka hnung le ma a min hruai tu tho ta che hei ne na hlo do kan cham le don lovem ni kan ma a hrum som wal ho an tluk vek to hi eng itita nge tho zai reng i rel lo le bo hlam ha hruai chamla i hnung karon to lang ka ti sin itel lo chuan wal rual lung akim thei lo ani hi ne na tlang klirin khuwa kan lut don emo ti lain awa hun lo em min liam san hi i don chiang lo ani e lo ki le la limzai i vor dun zo kang atia tlangwal zong chu tong thei anom lo an mit tui nen an wal upa an za em chu an thlir tlok mayani bung somni parukna atop ta e kan thon thu min ngai thak sak tu te in zawai chunga kan lo ema kan thon thu te inom na grupa te min lo share sak zel turin kan ron som le cheu ani e